Chibai le vikule tunchuma chuan horror thriller film all kan clear hole donani ihun kha mit khap kar lekin akal duai theini ringem chu kapa chung ko chunga thleng tlat si kapa chung kwa chuan resort nuam le changklung tak mai manchoi manglawa thlen theina an mu fu ta hlau maya Priska gaile anfate medox le trente chuan resort an thlentir phata tang chuan atha the angbera in kolnan donga an thlenhim chuan abik takasiam cocktail gaile Priska chuan lo pengala Trentle medox te chuan no pangin fiamna bik an panve ngal bok no pang te chuan Idlib resort manager farnu fa tongin anin kom ngi ngala an room tura lutin anin ti fel no chuan bicha kalan tumwangin no pang pani chu an tui chena thomhno ne nan lo chuaka tren tan chuan kalkwala puitling ho chu engna thoknge an ni zo kwal chu ahun man nuam ti dan berani chumizan chuan an pindana gaile Priska te hau thom chu an fa te chuan an pindana tangin an shephaka Priska chuan natna kher tak nein in chena du'a chu vacation an manzo chuan in chenan tumaloni an fa te panhi chuan an nu le pa te hau thom ngai thak rengai chuan Idlib an kot manga message thondana zirtir chu an buai pui ta zoka atuk zinga chuan chungkudang kan hmulia Crystal apasal Charles le anfanu kumrukmi Kera le Chalsano Agnesite Patricia le Jean Carmichael kan hmulia Patricia chuan natna nein akai thut china mase akai piangin apasal nurse chuan aboi pui theiwangin athaveli mai zelani kapas family ten tuk chuanan ki line manager chun bula lokala bits tu matlo po thei mai lo nuam tak om thole midang chu shil ngai lo thote an chung kwa chu du sak bik wanga a shil thole kalna torle amuna eile intor lo buat sei sak vek to thosoya Priska le gai chuan makanti dewa mase manager chuan asoi lui deu tlat wang chuan kalan rim ti veta a tuk thwana nei zo chuan basa an mungruan lota mase Crystal te chung kwa an lo tel ve ti an mu chuan an chung ko tan bik chia ti ani lo chu mak an ti le a bas churam lampana tlan zelin lu phal lo ti in tar po chu akal tlang veka basa chuang te chu munrim laya chuktirin an kalzel na turkong a ko muwa amun thlenga thale an bungrua thiar puipo atum lo chu chungkwa ti chuan makan ti viawa driver chuan tlaidar nga a alam tur thu soina kalsan ta a reilote cha hun mang tur an ni laya basket khatloi eitor manager in a kentir chumak an ti hle bukani chung kon hi te chuan thingkung le puk zim tak tak kal tlangin beach nuam tak chu an po ta a manager soyang nge a mun fa le nuam tak chu lo ni a amuna moin anal tak zitani tuipui peng te takte te chu omboka annunga mi pakhat lo thureng chon mu a makan ti le a medox chuan lo she masale bera chupa chu mid size sedan reparlar tak alo ni reng mai no pang ho chu toya infiam ngalin Priska chuan coral chu kal nei lo torin alo chila gaile Priska ti chu hote te an nei nial ringa chal support chuan Crystal lo in selfie ring mai chu akham hle to bok no pang ho infiam chuan thilmak tak tak an mu chua ba ka tui chunga chuan sangha mu tur anom mya lo ni ti an re chuak ta thoya tren ta tui chenglai bula chuan sambuang ruang he aron lang chuak nol meya tren ta outdoor twari chu shaina pa chuan aron endik ngala ruang chu anhan nuk chuaka Charles chu sergeant ni in gai chu mi bum mang ho chui tu ni a ruang an endik po chon uluk don hle a Charles chuan chulai hmuna lo om ve reng sedana chu twal thattu ni arin thwa soya ama chu chulai hmuna om ve chhun chu ani mai ba ka sedana nar chu athi reng bokani chu mi chianen chuan in hawin anin swalanga tuya chuan a paita ni an ring ta hloma mase sidan chuan bicha anom thoven line chonu chu abotak dai thwa soi ve a mase Charles chuan a thu soi chu awoi sak du haulo
chutian in hnia lai chuan Priska chuan no pang ho chu ashwai shanga tren chuan a tui chen thom no chu atot thulo sei ve bok Agnes somdan chu diklawin a om boran a tho soya chal sa chuan ambulance call tuma ma se network reng alo omlo chuti lai tak chuan Jonathan no pa chuan bits chun lo thleng ve chi a midang rola kal ve tur zok an lo ni a an tlai wanga bus danga lo kalani jin chuan bus driver chuti din tumin akal leta ma se puk chunga lu chuan ni khoshilawat lu in bitcha athang hara alu na thle tho soya Crystal chuan Agnes chu athoto lo ni na sia a jin chuan nurse ni angin puya tuma ma sen tlai manta Agnes chu alo chat thafel der to ni train ta mu chuan kumsom pakhat ani empty jin chuan azota chulai muna chuan rong pani anom puita der mei train delan dan chu danglamin awo te chu thum tan ta a jin chuan kumruk me ni ring theilo no pangdang ho po chu anlan dan lo danglam ta veka anlang upato in an taksa chuan danglam na mu tur om to a an hai che phialani sidan chu tlan chha tumin puk lampan chuan atlan thuta chal sa chuan zui ve ngal boka mase puk chung an thlen chuan ni khoshilawa omin bicha chuan an lu na ut chung chuan an thang har vele ta a pukal tlang theilo me pathum lai nom tak wang chuan Priska chuan chu mun chu chua sandan kong dang zona rotta a chu muna chuan an tang chu anita der mai anei tur paila chu no pang ho chuan an e zo hne si a chal sa thin thok thu chuan chimte la in sidana biang chu zai thuta ma se minute khat po ting lawa aliam chu phuile ngal vekin serchia oma puitling ho chu an mangang tanta Priska le chal sa chuan borak ka chuan eng virus emo a omanen ringa trend te onaw chu tlei rolan ni to a Agnes uya thi to bok tuila chu tui phone cha tak wangin leuchi zia zang ani bok si lo puitling hoin malak dan tur an relai chuan medocin hena sidan chuan natna khir takane thole athisina khang theilo thoshila sambuang rongan charkhan scalaries natna nei ti an thito bok chine Patricia chuan an ngai dan tho tho khom tora midang chu shilin thil thlen chanan sha chwa theyemo in ven dan toran sha chwa thean in be se ni Priska pumding lam chu anatran ta a hunrei takata to tumor alo nei ni in chu annu pa in chen an tum chan kha lo ni bichan kalma kha chuan lo om lo le ti takte lani a mase tuna chuan cricket ball tia to in second tin chuan a thang zela a than zela wang chuan Priska chuni khoshelawin omta a bicha chuan chal sa chuan chemte phorin zayan tum tran ta a an zai honga mase rang takin ron phuile tangal veka chu mai ni lo chal sa chuan ril rulam chian lo na lo nei ru ringa alua aw sha chu abe pa reng boka chu tiang ani wang chuan rin ngam a har ta hle a mase jin chuan lo fui sau sawin a zai hong le ta a chen khat chuan an thei anga lo puin Priska vun chun lo pot kaw ve boka chal sa chuan tumor chu la chhuakin Priska chu dam varin aron har chhuak ve ngal tamai bokani sedan chuan me chirwangan charkha lo wa en le a kumtam takral to angmain alo troiral vek manani Priska chu museum a thokani wangin thil hlui lam shemi ni a ave en vena chuan kumsari vel ral to angmai ani ati a atopa chuan chumuna chuan hun chukal chakbikin darkar chan ve chu kum khat angmai ni ti an ri chuak ta a chu wangin no pang ho po chu run re lo te chungin chakna an mamo na satwanga ril tram reng an lo ni jin chuan chulai huna lung om ho chuan thil ti theina nge mutak an ne ni ringin chu wanga kal tlang theilo an ni cho ring tel bok chal sa chuan thu oi om lo takani thuina lo changa chuta no pang ho an mu lo na chin chu arei to tian ri chuak thuta zong halin anwa mu chuan bek chunga eitur om chu an lo e bor bor lai an mu a chu mai baka kara chu rai lian to hle in second tin chuan alin bela Priska chuan fashion trip to arin tholo soya chal sa chuan alu o she chung chuan kara fa chu charatuma gai chuan trend te chu kara ain fiam pui wanga rai ani ti in hawa
mase tren chuan kumruk mi ril ro put wangin apa thu pe hel cho man phalau crystal chu tran pui tu tur zongin atlan ta vut maya mase fanuin fa nei don ti chu chhuakin ni khoshelovin atluta topa aron than har chuan tu lo nei der to ni mase no te chu reilo te a thita da ya chumi hmuna hun kal chaklu tuk wang chuan no sen tan dam kho chwa thei ani lawani thil chu chezong in a kal zela Charles chuan a ril rufim tlem te la pu chu lo vikin sidan chu chem te na be tamaya sidan thisin khang theilo awanga be ni in sidan chu thizui ngal ta ni crystal chuan au pathwai don te sia chuan midangin a hmai vun chuaran hmu adu lo wangin a bi ruta a afanu chu minute somni chung chau rai ma se afanu torna chu hnem lovin akal san makani jin chuan tui chu hlewin chhuana mu the in be se in gai patricia le priska te chau chu puitling pa ngai om chun ni ma se kal san ta a gai chuan chal sa chem tikin lak saka tumlai chuan thilangai to chuak thuta anu puin hena chuan chulai muna om chung ko tin te zinga chuan natna nei pakhat talanom vek tho soya kha sambuang an charpo khan natna nei thole sidana thisen khang theilo te cho chuak ta a anu pui chu chulai muna sha dan chu zota priska chuan adam doi leina dora receipt unpack nunga aloin zia tho soita a chumi omzia chu an medical history an shiat sak vekti na ni medox chuan anu le pain then tum chan chu anu zot ta a priska chuan ngai zong dang nei thole gai chuan a shiat lo tho chila riluna taka medox tuya in cha lai chuan abula ruang ron lang chuak ta thut maya jin ruang ni in atui heuna sel tuk chu ni khoshelawa omin apil ta ni om takani kha sambuang nu an charpo kha hetiang wang chia thi ni om tak hi ni chuti lai chuan kara chuan lungding ngu chu lon chwa an tum ve a tren chuan zui ve in anu chuan aron pot hnung dora kara chu ron tla in athi zui ta ngalani kara thin hu chuan gai chuan kaldar lawa om khoma that tho soya mase patricia chu kai wakin athi vele ta ni kapati chungkwa chau chu chungkwa adam om chunan ni ta a crystally bi rumek nen chau chuan zana lo ni chuan meiten han chema gaya khomu chu fia lo tana priska bing po chu a chet ve tan bok in nei taka thuin gai chuan angai zong nei tho cho sha ruk thole tuna tak chuan poeti lo to thu priska chu shila priska chuan akyanga lo chuan mundanga omatum lo tho lo chil ve a medox chuan le khabu pakhata hai chuaka anma ni ang thawa anma chia tang te ta ni in chuta chuan an nat na nei tele an ming le chen na te lo in ziak veka dei reziak tu chuan chulai muna hun kal chak chu abul vela lungwang ani arin thole lunga minerals omten an sel ane fekani arin thote lo ziaka tren ta chuan thir mu man siam chuan lung ai fekatanga an himarin tho soya ma se kumruk mi chau ngai to na chu au nau nu chuan hnol saka an pya kham sang tak chunga thil tle chu mu in camera ni ti an chia a an che dan zong zong chu an lo record vek ti an thi chuak ta a chal sa chuan gai chu ron be thuta amit fia lo wang chuan mu chiang theilawa priska chuan a beng chet wangin an tho ma shilok lawa Charles chuan a chem chuan gai chu zaya ma se phui ngal zela priska chu afa ti shil turin akal ngala puk chunga trend le madok sa chu tlan lotin crystal chon muthuta trend chuan no ala no al chuan crystal chuan a mai chuaran mu hlo wangin lungina voma lunglian zoka voma tum chuan au pat wanga aru chak to lovin ama in atiaka aru bunga ma se adik lolam zong in in zom ngala ramhwai rap thak tak angmain athitani priska chuan apasal chantumin chalsa chu chemte tu ek to in azaya atui ek chu thisina lutin turang main achaka athizui ve tanghalani kapa chungkwa chau chudam om chunan nita meyan thut bia lai chuan ga ye chuan anupui ne na anin hauna chana sha to lo thole chu mun moi tak chu engwanga chwa san tum nge anni asha to lo tho soya athluak na tho mumal to lo wangin athi ve ta a priska chuan re lo te a azui ve ngal bok
atuk zinga chuan train tle madok su kumsom lidon melan puta a an thi hun ngak ve topin chumi chung chuan chawut mang chuan lal in lem an sa a train chuan itlipa message thon an chu chwa tak lo kha she chuak ta thuta message chu la chuakin aya ti tor thadang an nei chuan lo wangin an ngei to anon le ta a arem khom zo chuan kapate chuan korala do lo te alo in ziaka chu koral chuan thuruk apaya ni ringin man mo takin an leu pheita a achung chu lo kotlangin an leu zela mase madok skor chu atang tatlata an thoa chamdon tamai an mani en thareng to bus driver chuan an chwa huna nga ka amu tak lo wang chuan tuyan pil thu phone mangin midanga shilta a en chinna number somsari pathum na te an thi tak ve ka wang chuan abung rala khomin driver chuan an mun pui apanta a scientist ral te na thona le pa chuan manager chuan an en chinna te an thi vek thule chu beach maktak wanga damdoi thar tam tak an siam chu amanga nunna tam tak an chan him to thuwa soya resort chu damdoi siam na mun ni in chu lui kama hun kal chakawang chuan an damdoi siam chwa tharte chuan mishinga na thole tholo en chinna tan mi khwal chen khat an lo mang thina lo ni hun rei tak chung en chin ngai lovin rei lo te a result an che thei ani resort an thlen lima in tur an pek kha an nat na nei mil zela damdoi pol alo ni a train te madok su an lo ladama train chuan an thlen lima mi na tho azo kwal ka mang tangka in chulai muna chol mang mek police te chu diary an charkha peta a ani chuan enin achunga ming in ziak chu mi bo an zon mek anni ti amu a train tle madok su koral chunga tang lovin an lo hle utlang thei hi alo ni resort bula bicha an chuak hlola notebook kha evidence tan mangin police te chuan chu resort a damdoi siam tu ti chun man ta ni thlona in train tle madok sa te chu an hruai hota a atop ta ni he movie hi ka thiam lo lu tuka ka in tran tira tang to in atop thlengin atopa chuan ain khai khom kim ta viawe in zawain mang tha u